Nimahsela, zirtir 11 te chu Galili ramah Isua'n tlang a ruat sakah chuan an kal a. Tin, amah an hmuh chuan chibai an buk a, thenkhat erawh chuan an ringhlel a. Tichuan, Isua chu an hnenah lo kal a, anni ho chu a bia a, Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh tih thleng kha laklawh deuhin ka han duh a ni. Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni tawh. Philippi khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung hnih chang khua atangin chang 11 thlengin Philippi bung hnih chang khua atangin Chumi avang chuan Isua hmingin mitin Vana mite, leia mite, lei nuai mite nen an chingchit nan leh Pa Pathian tih ropuina turin Isua Krista chu lal a ni tiin lei tinrengin a puan nan Pathianin a ni chu nasa takin a chawimawi ve ta thung a, hming zawng zawng a hming chungnung ber chu a pe ta a. Tukinah hian ni pawimawh Buin a rawn sawi angin thupui awm sa a ni a, Isua Krista chu Lal a ni tih kha kan thupui tur a ni. Ka sermon inbuatsaih hi thuang li deuhin a kal a, hun a kal deuh hlek tawh nain tawi te tein sawi kan tum ang a. A pakhatnaah chuan kan au hla kha eh. Han sawifiah thain ka hria a, kan hriat hnu vek lo chu a vawiinah hian han sawi tur dang ka hre lo va. Kan au hla Hosana kan han tih a kha chukinah hian e fiah leh zualin phak ang tawkin han sawi hmasak kan tum ang a. Chumi hnuah chuan Lal Isua lalna Lal a ni tih a lantir dan A laimu ber hi enge ni tih han sawi kan tum leh ang a. Tin a pathumnaah chuan ringtu che tan sualin min beihna kawng hrang hrangah natna te pawh a ni ang. Sualin min thlemna kawng hrang hrangah hian Lal Isua Krista chu hnehtu Lal a ni tih kha han sawi kan tum leh a. A tawpna berah chuan mihring tena kan hlauh ber kan ṭihbai Thihna meuh chungah pawh Lal Isua hi thu neitu, thihna ah pawh Lal a ni tih kha han puan chhuah kan tum a ni. Tlai hi ka rilruah pahnih a awm a, pakhat hi chu tawite kan chhiar chhuak mai ang a, han ka tum lo va. Leilung rawl zawng zawng te hi tisa khawvel hipna pawh Nangma awnem duhawm rikin rehin a tawng an tawng thei ta lo. Isu ropui takin leng rawh, i lal zia lantir ang che. Lei nang a do zo thei lo, Gehenan tanpui mah se. Nangma hming a zawm em em, hmelma zawng zawng an relh ru. Hlavin khawvel a lo nang ve nangmah i lo hnaih a hnu tih hi hei hi ka rilru a awm a ni a. Amaherawhchu tawpa kan sak ho atan Pathian chawimawi nana kan sak ho atana ka han thlan chhuah chu fakna hla bu 117na hmelma hnuhnung ber tih bawh a awm tur tih kha a ni dawn a ni. Awle, kha kan au rual a, Hosana, Lalpa hming a lo kal chu fakin awm rawh se. Ram lo thleng tur kan pa Davida ram chu chawimawiin awm rawh se. Chu nung berah khian Hosana tiin tukin zing atangin KMP te nen Kohhran mipui a thei apiang nu leh pa te nen kawng zawhin ka nau rual a nih kha. Kha ka nau lah kha a lo chhuah dan Leh, tute au la nge ni a tun thlenga kan chhunzawm dan kha han sawifiah kan tum chu a ni a, ka inkhawm hruaituin a thu chu a chhiar a, kan hre tawh in a rinawm a. Lal Isua Krista kha he khawvela a awm chungin lei leh van lal ber kha he khawvelah hun rei lo te chhung a rawn awm a, khami a awm chhung khanin chawimawi a hlawh lo va, endawng hmuhsit a hlawh a ni. An khua Nazareth-ah meuh pawh a khaw miten an lawm lo va. A khamah te nang thlak hial an tum a ni. Khatiang khawpa e endawng an lohna khawvelah khan ṭumkhat chawimawiin a awm ve a, Jerusalem-ah khan ropui takin a lut a. Mipuiten kawngah an puan te phahin chhawl te satin tumkau te nen Lal Isua Krista an lo hmuak a, an lo au a ni. Kha kha a chhan a awm a, Israel fate Juda hnam hi kum za tam tak chhung sal atanga khatianga kum rei tak Babulon sala te an tang a, tiang khanin hun hrehawm tam tak an pal tlang a. Amaherawhchu chu an thuah, Pathian thuah, Bible-ah chuan Nakinah chuan ram ropui tak mai, Davida ram, Lalram ropui tak mai ang kha din tharin a la awm leh dawn a ni tih kha an zawlnei te au hla a ni. Chu chu mipui zawng zawngin an inhria a, an tu an fate an hrilh chhawng zel a. Messiah, anmahni chhandamtu tur, Juda ho laka, anmahni awpbettute laka Juda hote an zalenna tur, Lal ropui tak mai Messiah kha an nghak a, chumi avang chuan he an an rum thin a ni. Lal Isua Krista rawn piang Jerusalem-a Lal anga rawn lut ta pawh kha Messiah anmahni chhandamtu tur a ni tih hriain an lo hmuak a, lawm takin hlim takin Hosanna tiin an lo au a ni. Hosanna tih awmzia hi Kengpi te zing atangin hria kan awm mial em aw? Hosanna tih chu tunah chhandam rawh tihna a ni. Hosanna tiin Lal Isua Krista Jerusalem-a a rawn lut kha an lo lawm a ni. Rom sorkarin a awp bet mek a, chuta tanga chhuah zalen chu an chak em em a. Lawm takin an chhuahna tur, an zalenna tur ni her chhuak ta ngaiin an lo hmuak a ni. Amaherawhchu, an hmuah leh an beisei ang kha Lal Isua Kristain he khawvela Lalram rawn din a tum dan a ni hauh lo mai a ni. Chawimawi a awm hnu kar khat emaw chauh a liam tihah Kraws ah khen ve a ni a, ani tan chuan amah chawimawitute tan chuan hriatthiam pawh har hle a awm e. Lal Isua Kristain Lalram he khawvela rawn tum din a tum erawh chu, Ka ram chu he khawvela mi hi ni lo, ni sela chu ka thuihhruai ten an bei ang, a ti a ni. Israel ten an beisei chu Israel ram ropui tak mai din a, he ta thenawm ram te nena insumdawn tawn a emaw indova chakna chang hnehna changa khatianga Davida ram ang ropui tak mai rawn din kha an beisei laiin ani Lal Isua Krista chuan ramri boundary nei ve lo thinlung lal rama lalna rawn din kha a tum a lo ni ta a ni. Tichuan thihna hneh a thawh leh hnuah zirtirte zingah Thlarau Thianghlim a rawn thlen hnuah chu ram chu dinin a lo awm ta a. Mi tlemte zinga Lal Isua Krista lalna ram din a awm chu a lo darh zau zel a, a ram inkin ni a nei lovang kan ti thin a ni. Heta Hindu hmunpuite kalkanin keini helai India hmarchhak kilah pawh Mizoramah ngei pawh hian chu Lal Isua Krista lalna ram chu dinin a lo awm ta a, kan ram hi Krista lalna ram, Krista hretu ringtuam khawm hnam kan lo ni ta a ni. Chutiang chiah chuan keini pawh kan chhungkua tin mai pawh hi Kristian ni lo chhungkua kan awm lo va, vawiina rawn kal khawm te pawh Hindu sakhua chhungkua rawn kal khawm kan ni lo. Ringtu Lal Isua Krista lalna hmun atanga rawn kal khawm kan ni a, kan mimal nun theuh pawh Krista lalna lo tem tawh, Krista lalna hmun lo ni tawh thin te kan ni. Tukinah hian hla a kan ngaihthlak angin Lal Isua erawh chuan lalna hmun a chang tlem hle thin awm e. A sawitu ngei thinlungah pawh ngaihtuahnaah pawh hianin Lalpan Lal Isua Krista'n lalna hmun a chan hun leh hmun te hi a tlem hle thin a ni. Keini pawh kan nih ka ring. Tunah hian inngaihtuah ta ila, vawiinah hian thu ropui tak sawi tur ka hre chuang lo va, thil danglam tak kan hriat loh han sawi tur kha ka hre chuang lo va. Amaherawhchu tun hmun vawiini ropui tak mai hi kan ngaihthlak angin kan thinlung theuha keimahni theuha Lal Isua Krista Lal a nihna hmun leh a ram a rawn tum din lehna hmun leh hun atana kan hman theih chuan Chu thu te chu kan puak hawn theih chuan vawiin hi hlawk takin kan hmang dawn a ni. Lal Isua Krista lalna hi a mak khawp mai a, ropui taka chawimawia a awm a Jerusalem-a a rawn luh ve pawh khan kan ngaithla a, a hma pawhin kan rawngbawltuten an sawi tawh a, kan upa te pawhin. Indo mi Lal huaisen Lal ropui te chu sakawr tawlai lirah te Indo sakawr ah te ralthuam famkim nen ropui takin Lal ang tak takin an lut thin a ni. Amaherawhchu, Lal Isua Krista erawh chu zawlnei Zakaria lo sawi lawk angin thuhnuai rawlh takin sabengtung no chungah Jerusalem kha a rawn lut tlat mai a ni. Ran a zawng a ran mawi ber a ngaih sabengtung no chungah inngaihtlawm takin thuhnuai rawlh takin a rawn lut a ni. Chuvang chuan Lal a nih dan hi tlawmna a ni tiin tukinah hian han sawi kan duh a ni. Lal Isua Krista i rawn pian hlim atangin ram thlengah zalh a ni a, mi te ber, mi tlawm ber, mi mawl ber pawhin a kan ban phak theih turin tlawm takin bul a rawn tan a, Chawimawi a awm ve na ni ah pawh Sabengtung no chungah tlawm takin Jerusalem ah khan a rawn lut a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista lalna kan thinlungah Lal atana kan pawmna a chian theihna tur leh lalna hun a chan ve theihna tur chuan kan tlawm hniam taka kan inphah hnuai kan inphah hnuai a lo ngai tak meuh a ni tih Tukinah hian an sawi kan duh a ni. Chu tlawmna chuan mi a hneh fo thin. A tak takah chuan chapo taka leh a thuneiawm taka mi rawn dawrtute ai chuanin inngai tlawm tak, thuhnuai rawlh taka mi rawn dawrtute hian kan rilru a hneh fo thin a ni. Hei love story te pawh hi kan chhiarin kan ngaithla fo in ka ring a. Thil thleng tak tak ang thawmthu angah te pawh, thil thleng tak tak thawmthu an rawn phuah angah te pawh hian han ngaihtuah ta ila, a tlangval hausa, mi hausa tlangval, lal fapa, a chapo deuh tak te ai chuanin a changtunuin a tawpa han thlan tak tak ai chu he lai michhe dai kil kar ami inngai tlawm tak amah hmangaihtu khatiang te kha a ni fo thin a ni. Chu chuan kha nula thinlung a khar hneh zawk fo thin a ni. Tlawmna hian mi a hneh fo thin a ni chu. Naupang te pawh an ni. Rik rapa talfiak nena thununna hmun ai chuanin inngai tlawm taka tlawm taka enkawlna hmun atanga seilian te hi seilen hi an tan hian a tha zawk a ni an ti fo thin a ni. Mihring te hi inthunun beh tak tak a lo har thin khawp mai. Hei politician te pawh hi an ni. Tlawm taka mipui an han dawr hi chuanin mipuite hian kan khawngaih a kan vote ngei ngei thin a ni. In tan hnathawh kawr kan ha dawn a ni ten han tih tawh hi chuanin han vote kha chak awm em em thin. Thenkhatin thupa an chawi a mittui nena an han campaign tawh a, an sual zia ten han puan tawh chuanin ah kan vote ruih ruih mai bawk thin. Tiang khan tlawmna hianin he he khawvel thilah hrim hrim pawh hian mi a lo hle em em a ni. Lal Isua Krista hian tlawmna in bul a rawn tan a, a tawpah chawimawi a awm vena hunah pawh inngai tlawm takin, thuhnuai rawlh takin a la awm ta cheu a ni. Chuvang chuan Lal atana kan pawm tak tak a, kan nuna Krista a lal tak tak dawn chuan tukenah hian tlawmna a kan tan ve hi a ngai tak meuh a ni tih kha kan sawi hmasa bawk a ni. Mihring te anga lo piangin bawi angah a insiam a, amah leh amah a intitlawm ta zawk a. Tin, mihring anga lo awmin a inngaitlawm a, thi khawp hial a thu zawmin a lo awm ta a, Kraws a thihna ngei chu. Chu chuan hnehna. a rawn keng a, Pa Pathian ropuina in thihna ata rawn kai tho leiin hming zawng zawng a hming chung nung ber chu a pe ta a ni tih kan thu chhiarah khan kan chhiar tawh kha. A pahnihnaah chuan Lal Isua Krista hi he kan khawvel kan nun ringtute kan nunah sualin nasa taka min beihna, kawng chi hrang hranga min beihna ah hian hnehtu a ni, lal a ni tih kha han puan chhuah leh kan tum a ni. Sual che ta nei a nitin min bei thin tih kan hria ringtute chu kawng hrang hrangin sualah mi hnuh luh tumin nasa takin min bei reng a ni. Chapona tlangah te min dintir a, duamna sualah te min hruai lut a, mi elrel ipsikna hmunah te min dah a. Chutiang chuan inngaihna sualah te, zu leh ruihhlo ngaihna sualah te, inthlahdahna te, dawngdahna sualah te mi hruai luh tum hian engtik lai pawhin sualin min bei reng thin a ni. Kan rilru kan ngaihtuahna, kan mit hmuh, kan thil hmuh te hmangin thil tha lo lamah mi hruai tumin sual thil tih theihna chuan chak takin ringtute hi min bei reng thin a ni. Kawng hrang hrangin kan sawi seng lo vang. Kan ni tineizawnna hmunah te, kan zirna hmunah te, a kohhran programme a awm hunah te leh kawng hrang hrangah hian sual chuan a ni lo lampang kawng zawh turin nasa tak hian min pawt reng a ni. Chung zawng zawng chu mihring mihrinna hi chuan hneh a har em em thin a ni. Amaherawhchu kan Lal Isua kha Tukina lal atana kan puan ta, Isua chu lal a ni, Isua chu ka lal a ni, ka nunah lo lal rawh se tia kan puan chu a, Isua Krista hi thlemna zawng zawng lo tawk tawh, sual erawh chu sual lo a ni. Chutiang lal chu kan ta a ni a, kan nei a ni. Tin sualna zawng zawng hneh turin Keimahni hi Lal Isua Krista chuan Kraws-ah sual thil tih theihna nen khen beiin kan awm tawh a ni tih hi kan hriat fo a tul a ni. Chu chu sual hneh nana ringtute hmanraw ropui ber a ni. Hei thil ho teah ka hriat chhuah chu Evangelist pakhat khan Pu Tlangmawia ni tain ka hria. A thusawi-naah khan kan zinnaah hian ka bula thu nula hian a mi hi ngam har har riau mai kan han tlan chhuak chiah mai kha. Mi hi nek deuh tal tal reng mai a, e khai va tha dawn lo e aw ka ti a, a ti. Tinge ka ti ang aw ka tia, ka inngaihtuah nakinah chuan tawngtaina hmun kan va thleng ta. Tunge tawngtai in a mang thei a ti rual rualin rang lutuk tak mai hi kan ding chhuak a ti. Kan tawngtai zawh meuh chuanin ah kha nula khan mi rawn nek tawh lo reng reng a ti alawm. Khatiang deuh khanin ringtute kan ringtu nun kawngah hian Sual ina min thlemna, thlemna a kan tluk hma hian Pathianin hun inthiar fihlimna hun, tlanchhiat sanna hun hi min siamsak reng thin a lo ni. Chu chu kan hman ngam a pawimawh em em a ni. Eirukna, sum leh pai, eiruk remchang tak lo awm se hming ka sign hma hian ringtu chuan ka ngaihtuahna ah eng emaw ni chu a lo lut hman a. Nula tlangval kawngah pawh ni tho, sual a kan tluk luh hma hian inngaihtuahna hun, Pathian hnena tawngtaina hman hun, hun tawi te a sei emaw tawi emaw pawh ni se kan tawngtai na hun tur hi Pathian hian tlan chhuahna remchang hi min siamsak thin a ni. Tih kan hriat a tha. Chutiang hunah chuan he Lal Isua hnenah tawngtai a, sualna zawng zawng hnehtu lei leh van lal ber kan ta a ni tih kan puan chuan hnehna kan puan ngam a pawimawh hle thin a ni. Kan buan te hi. Bible chuan tisa leh thisen an ni si lo. Lalna te leh thuneihna te leh he thim chunga khawvel roreltute leh van hunah te thlarau sual ho awm te an ni zawk e, a ti a ni. Van hmunah te thlarau sual ho awm te ni zawk e tih lai hi a mak ang reng khawp mai. Thil tam tak ngaihtuah tur leh sawi tur a tam ang a, vawiinah hian e kan sawi tum chu a ni chiah lo nain Pathian hming Lal Isua hming kan lamin sualna chu a bo thin. Lal Isua hming kan lamin Setana la hlau. Lal Isua hming kan lamin ramhuai te an tlan bo thin. Min thlemtu te an tlan bo thin a lo ni. Zirtir sawmsarih tirhchhuah ten ro an bawl a, an rawngbawlna report an pek khan Lal Isua hminga ramhuai ten hnawhchhuah thu damlo te tihdam thu an sawi khan Lal Isua'n van atanga van hmun atanga Setana tla lo tla ka hmu sin a ti a ni. Chuvang chuanin Sualna Setana hnehtu, ramhuai zawng zawng leh min thlemtu zawng zawng hneh theitu Lal ropui tak Lal Isua Krista hi kan Lal a ni tih tukinah hian hre thar leh ang u. Tawpna berah chuan kan ti dawn a ni. Muthlukna hman vak kha awm dawn lo a nih hmel khawp mai. Lal Isua Krista chu thihna lakah pawh Lal a ni. Hei, mihringte hian eng nge kan hlau ber ang le tih hi in ngaihtuah ve thin ka ring a, thih hi kan hlau a ni. Thih chu rapthlak tak tur a ni a, a tawp a ni. Kan ngaihtuah dan chuan mahni meuh han thih dawn chu an ti an lawm ni, pa pakhat thi tur pawhin. Chuvang chuan thihna hi A hlauhawm a kan hlauh ber. Keimahni ah pawh kan chhungte lakah pawh thleng lo sela kan duh chu thihna hi a ni. Damna duhin theih tawp kan chhuah a, hma kan la thin a ni. Chu thihna chu Lal Isua Krista hian a hneh a ni tih tunah hian han sawi leh kan tum a ni. He khawvela len lai khan natna te, Damlo te tidamin phar te ti thianghlim a, a bengawng ṭawng thei lo ke bai te khatiang khan a ti dam a. Chu mai ni lovin thlipui leh tui fawn te pawh a hau reh a, heng natna zawng zawng laka lal a ni tih chiang takin a hrilh kan hria a, khalai kha chu sawi tam ngaiah ka ruat lo va. Tin, ei leh in thu hla pawh lal a nih zia lantirin a wine te ti phung a. Tin, ei tur tlem te mipui sang a hrai nan a ti phung a hmang a. Chutiang chuan ei leh in chungchangah pawh Lal Isua neitute tan chuan lungkham tur tak tak hi a lo awm lo va ni tih te pawh chiang takin Lal Isua nunah hian kan hmu a ni. Chung zawng zawng zawhah chuan Lal Isua'n a tih tur a a dah chu hmel manu hnung ber tia sawi chu hmel manu hnung ber tih bo a awm tur chu thihna hi ni a ti a ni. Chu chu thihna chu engtin nge a tih bo theih ang kan tih chuan Bible vekin heti hian a sawi a ni. Kan chhiar anga ka sawi fiah dawn bawk a nih chu. Hebrai bung nih chang 14 ah chuan Tichuan naupangte hi tisa leh thisen changte an nih hlawm avangin amah ngei pawhin chung bawk chu chang ve ta a. Thihna in thihna thuneitu chu chu Diabola a ni. A tih boral theihna tur leh thih hlauh avanga dam chhunga bawi a awm zawng zawng te chu a chhan chhuah theihna turin a ti a ni. Chumi awmzia chu Naupang te hi an lo pian hian tisa leh thisen nei te an ni. Keini pawh hmanah chu naupang te kan ni. Tisa leh thisen neiin mihringah kan lo piang a ni. Helai Bible chaina sawi piah nia ka hriata chu, chutiang chiah chu nangmahni ang chiahin Lal Isua Krista hi thi thei ni turin tisa leh thisen neiin he khawvelah hian thihna hneh turin a rawn piang a ni. a tihna a ni. Chutiang chiah chuan ani pawh tisa leh thisen neiin he khawvelah hian keimahni angin a rawn piang chhuak ta a ni. Chu chu enge chhan kan tih chuan Engtinge Pathian meuh kha thih thei a, Pathian thi thei kan duh a mi? Duh lo vang. Amaherawhchu, thihna hle a tum avangin tisa thisen neiin mihringah a rawn chang a, mihringah a rawn piang a ni tih kan Pathian duhin min hrilh a ni. Tichuan, thihna chu rawn tem ve ta a, Kraws a tihna chu a tawpah a rawn tem ta a, a rawngbawlna tawpah hmelma hnuhnung ber a tihbo theihna tur chuan a ral a khat atanga thihna awm tawh suh se rawn ti ringawt lovin amah ngei chuanin thihna chu a rawn tem ta a, thlanah phumin a awm ta a ni tih kan hria a ni. Amaherawhchu chulaiah chuan a tawp ta lo va, Pa ropuina chuan mitthi zinga ta chu Lal Isua Krista chu chu thihna thlan tling hneh tur chuan ropui takin a kai tho leh ta zawk a ni. Chu chu Lal Isua Krista'n thihna a hneh dan ropui tak mai chu a ni. Roma bawl laiin Lazara ah khanin he thihna hnehna ropui tak mai hi a hlimthla kan hmu a. Lal Isua Krista'n Lazara a thi a ni tih hriat khan, Kan thian Lazara a muhil kai harh turin ka kal dawn a ni, a ti a ni. Muhil a ti a ni. Thi kha muhil a ti ta a nih chu. Tichuan aw ring takin Lazara thlan a awm chu a ko va, thlan atangin kaihthawhin a lawm leh ta a ni. Aw ring tak bawk thil ti thei. Chutiang chuan thihna hnehtu a nih zia kha rawng a bawl laiin lo puang chhuak tawh a ni. Amah ngeiin chu thihna chu tem vein chu thihna hneh chuan ropui takin kaihthawhin a lawm leh ta bawk a ni. Chuvang chuan ringtu thi te hi Lal Isua Krista chuan muhil an lo ni ta a. Kan nunna chu Krista thuruk a awm avangin ringtu thi te thlamuang taka he Lal Isua Krista hnena chawl tur kan lo ni ta a ni. Hei kan fakna hla ah te pawh ringtu tan thihna awm ve tawh lo tih te a lo awm a, ti thihna te hlau tawp lo turin kan nunna thuruk a ni tih te kan sa thin a ni. Tin, Lal Isua Krista ngei tu pawh miring chu thi mah sela a nung reng ang a ti a ni. Chuvang chuan ringtu te kan lo boral hian hei salvation ho in inhui dan hi ropui thei khawp mai, ropuina a kai sang a ni ten han ti a, chutiang deuh chu kan chan tur chu a ni. Thihna kan tawn hunah, thihna a lo thlen hunah a muhil a ni ti ve thei turin Lal Isua Krista Lal a nihna hi tun hunah hian kan rilrua kan ngaihtuahna a tharin rawn lut leh sela a va tha dawn em? Thih loh avanga dam chhung bawi awm zawng zawng te a chhan chhuah thin turin a ni a tih ni. Tun hunah hian thalai kan nih lai hian e thih thlamuanna kan han tiang te hi kan nei kher lo a ni maithei. Natna kan tawh hunah a thih kan la chak lo a ni maithei. Amaherawhchu a hun takah Pathianin thih thlamuanna te pawh hi min pe ang tih tukinah hian e i ring tlat ang u. A tanpui thin te chu vantirhkoh te ni hauh si lo a ti a ni. Abrahama thlah te an ni a tanpui zawk thin chu. Chuvang chuanin vantirhkohte tan thih tlamuanna te neih a ngai lo, thihlo avanga pawi a awm a ngai lo. Keimahni zawk hi a tanpui thin te chu kan ni. Vawiin tumkau Pathian ni ropui takah hian Lal Isua Krista chu Lal a ni tih kan hria, kan au a, kan puang chhuak a ni. A lalna Kan tawngtai thu angin a tharin kan nunah hian lo thleng sela, tlawmnain kan chhungkua kan nitin nunah, thiante nena kan nun hona, kan hnathawhna tlawmnain bul chan tha ila. Kan nitin nunah sual leh thil tih theihna in thlemna kawng hrang hranga min beihna hnehtu Krista chu kan lal a ni tih puang chhuak ngam bawk ila. Kan tawpna tur thihna rapthlak tak mai kan hmachhawn hunah pawh. Thlamuanna ropui tak mai, he khawvel la pek loh thlamuanna kan neih theihna turin Lal Isua Krista chu Lal a ni tih vawiinah hian puan thar theuh i tum ang u. A thu kan sawi te Lalpan kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen.